Kristian te hetianga u leh nau innem tura kan lo kal khawm hi a va ropui tehlul em? Pi Lalpuithangi leh Pi Khawngaithangi te chhungkua an tu leh fa helai awm zawng zawng te Lalpan a tharin malsawm theuh rawh se. Amen. Vawiinah hian Pathian thu atanga thlamuanna Kan hmuh theih tur te tlem azawng ka rawn sawi chhuak dawn a, rilru tawngtaina nen min lo ngaihthlak sak dawn nia. Hei Kristian kan ni a, Kristian te kan thurin innghahna bulpuia chu Lal Isua Krista thlan thim tak luhchilha a rawn thawh lehna, resurrection, Krista thawh lehna hi ni tlat mai a ni. Hetiang hian he khawvelah thihna chi hrang hrang te, natna ten min chim ang a, kan la invui liam dawn a ni tih hriain khawvela mi pakhat avanga sual lo lut chu thihna in a rawn um zui a, chu thihna chu chingfel turin Lal Isua Kristan thlan thim tak a rawn luh chilh a, ropui takin a rawn tho leh a ni. Kan Pathian hming chu fakin awm rawh se. Helai hian thlamuanna duam tak ropui tak mai zir chhuah tur kan nei a. Lal Isua Krista kha Asia a lo kal turah khan mi tam takin an nghak hlel a. Hetiang hian mithiamte chuan an sawi a, Lal Isua Krista kha Messia ka ni e tia a inpuan chhuahna ringawt kha Messia a nih finfiahna atan A tha ber ngawt lo va, a chhan chu Isua hunah khan Messia inchhal hetia han sawi thei tur chinah pawh mi 12 vel lain lo awm ve a ni. Chuan chu mai bakah Lal Isua kha nula thianghlim a rai anga fapa hringa tia virgin birth, nula thianghlim atanga a rawn piang chhuak tur a nihna kha, a pian chhuahna kha Messia a nihna A proof nan a finfiah nan rawn sawi dawn ta ang sela, a that ber loh dan a awm leh fo an ti a ni. A chhan chu a virgin birth kha pawm lo tam tak an awm a, Bible ah pawh kan hmu a, keini chu in ui rena hrin kan ni ve lo an ti kha maw? Isua khatiang nula thianghlim Mari chhul haw rawn pian danah kha pawm mai lo an awm leh a ni. Tin, a thihna hi Messia nihna chu ni tih kha ṭanchhanah lo hmang leh dawn ta ila, chu pawh chu a ṭha ber a nih loh dan a la awm ta cheu mai a. A chhan chu Lal Isua Krista he khawvela a lo kal ṭan tirh bawr vel AD pasarih hunah pawh khanin Rom hovin hei history-ah a bik takin Josephus historian ropui tak chuan AD pasarih kumah pawh khan Rom hovina misual an hrema kha 3000 chuang kraws-ah khen beh an nei a ni. Tin, Isua Krista kraws a thih hnuah pawh Rom hovin Juda ho sawisa an khen beh te pawh khan awm bawk a. Chuvang chuan a thihna ringawta pawh kha a finfiahna tha ber a la nih loh dan kha a la awm ta cheu mai a. Tin, thil mak a tih a pawh kha Messia ka ni tih inchhal nan chuan Pathian atanga hmuh thil mak tih ropui tak ni mahsela, khatih hun laiah khan Mosia hun lai ang tho khan thil mak eng eng emaw lo ti ve tawk khan awm a ni. Eng nge Messia a nihna proof tu finfiahna tha em em mai chu Lal Isua Krista hian thlan thim tak luhchilhin thlan atangin a rawn tho leh, ropui takin a rawn tho leh a ni tih hi a ni. Lal Isua hming chu fakin awm rawh se. Lal Isua thih khan lehkha ziaktute leh sakhaw hruaitute khan an hlauh ber chu a tho leh ang tih khan hlau a ni. He bumtuah hianin a dam lai ni khan ni thum nia ka tho leh dawn a ti a, chuvangin thlan hi uluk taka ven a ngai a ni tiin Pilata hnen a rawn kal a, a thlan kha Rom sipaina an ven him dan anga ven him kha a rawn ngen an rawn request a ni. Chuan Rom sipai hovina thlan an silna ang thlap khan Lal Isua Krista kha a thlan kha ven him a ni bakah a rawn sil nghet thlap mai a ni. Heng tak te hi Pathian ropuina tar langtu tur a lo ni zel a. Rom sipai te an uluk takin an veng a, a thlan kha uluk takin an chhinchhiah a, an sil thlap a. Chuti chung chuan thawhlehna ni. Zing karah chuan Pathianin a Fapa a rawn ko ta a, thawi zawngin ropui takin tho leh Krista chu thlan thim tak atang chuan sualna neiin, thihna neiin a rawn tho leh ta a. Tuna fakna hla kan ngaihthlak tak ang khan, Aw thihna khawiah ngei tur chu, aw thlan thim khawiah ngei hnehna chu tih hi Lal Isua zarah kan lo sawi thei ta a ni. Lal Isua Krista hming chu fakin awm rawh se. Amen. Amaherawh chu thil buaithlak tak awm leh chu ama zirtir te ngei pawh khan a tho leh a ni tih an ring hlei thei lo tlat mai ni chu. Hmeichhe ho kha ruang hnawih turin an va kal a, ruanga ruang kha Friday nia rimtu in hnawih hman lo vangin tah khanin khalaia thawhlehna zing kara khawvar tirte an va kalah khanin var ṭhianah a tih kha maw? Lal Isua Krista ruang an hmu ta lo, an mang ang ta nih kha. Tah chuan mang ang em em in zirtir te hian an va report a, chuan Mary Magdalene-i bik a phei kha chu a cham bang rei ta, hei hi Mary Magdalene-i hnena Isua Krista a inlar awm ang thei deuh ber ring ka hria, milem kan han hmuh theih chuan. Chutah chuan Lal Isua Mary hnenah pawh a bik takin a rawn inlar a nih kha. Hengah te pawh hian thlamuanna ropui tak kan hmu thei a, misual, ui remang, ramhuai pasarina luh chilh tawh. Tunlai tawng chuan KS, mihur kan tih theih tur kha a ni. Mahse, misual tak pawh Lal Isuan a ngaidam thin a, a silfai thin a. Mari hnenah hian a inlar hmasa ber a ni. Zaninah hian misual ber tan pawh chhandamna awm a ni tih pawh kha hei hian chiang takin min hrilh nghal a ni. Amara chu a zirtirte ngei mai kha an hnena khatianga Lal Isua a rawn inlar leh khan an hlau tlat mai a. Greek ho rin dan angin thlarau hei thla hrang kan tih ang eng emaw hmuithla hmuh ang khan an inngai a ni chu. Chuvang chuan ka ngaihtuah thin a, Petera te pawh pahuaisen tak niin a kan lo hmu thin a, patling kha khami zat awmah te chuan a eng ang rau pawh rawn lar se, keini hunah hian kan hlau ang em aw tih kha zawhna ka nei thin a, mahse Isua a tho leh taksa nen rawn lar khan Bible en khan an hlau an ṭe cher chul mai a ni tih a ni chu maw. A va rapthlak em? Helai hian engvang nge kan tih chuan Greek ho zirtirna khan a lo influence a, thlahrang kan tih hei dawihzepna kha mi hlauhna kha nei tlat mai a ni. Mihring thi nuam dan kan hriat loh reng reng hian mihring hi kan dawi tlat zel a ni. Chuan mahse Lal Isuan anmahni kha rawn hrilhfiah zelin helai hian enge sangha ro ei tur in nei em tih kha a zawt a, tawi zawngin Sangha rawh te pawh kan pe a, hetah hian Lal Isuan chiang takin a zirtirte hnenah tho leh taksa awmzia a rawn hrilhfiah a, an mit an hmuh theih turin, an kuta an khawih theih turin, khatiang khan an beng a hriat theih turin Lal Isua Krista hi a tho leh taksa nen a rawn inpuang chhuak a. Khalaiah khan 11 nen a rawn inlarah khanin Thawma phei chu lo awm lo a nih kha. Tiang khan zawlnei bu te keu puiin, Mosia ziak leh zawlnei hrang hrang te keu puiin, khang ziak kha keu puiin, Mesia kha Rom sorkar politically a rawn hneh mai tur ni lovin, khatiang khan Kraws-ah thi a ropui taka rawn tho leh tur a nih dan kha a han zirpui ta a, Bible study kha a neihpui a nih chu. Thawma chu hemi tumah khami inlar hmasakah pawh khan lo awm lo va, An han duh hau tak khawp mai a, aa a kuta an kilna khami a thir khen te, a nak an chhunna te kha ka zen kher kher loh chuan ka awih thei lo ang a ti fan a. Tawi zawngin thawm an hnenah awm lai pawn a rawn lar ve leh ta, Lal Isuan a zilh hau va, nang zawng hmuh kher kher i duh a, hmu lova min ringtu te hi an eng a thaw leh a va ropui em tiin thawma bulah khan a lo sawi a ni. Unau duh tak teh u, hei zan inah pawh hetiang hian khawhar chhungte hnem turin kan lo kal a, Pu Chengkhawla kum sawmkaw chuang zet mai a khualzin kawng a lo zawh a, tu leh fate tan chuan la ui awm reng a ni tawh. Se enge kan rinna inghahna bulpuia chu Lal Isua hi a tho leh a, keini hi ti hian kan tham ral ngawt dawn lo va, tho leh taksa ropui tak kan nei dawn a ni tih hi kan Pathian thuin min hrilh chu a ni. Pathian thu thianghlim i lo chhiar ang u. Tin, Krista thu mitthi zing ata kaihthawhin a awm tih an hrilh si chuan, Engti zia nge in zinga thenkhatin mitthi thawh lehna reng reng a awm lo in tih ni? Mitthi thawh lehna reng reng a awm si loh chuan Krista pawh kha kaihthawhin a awm lo vang. Tin, Krista kha kaihthawhin a awm loh chuan ka thu hrilh hi engmah lo a ni ang a, inrin pawh engmah lo a ni bawk ang. A ni, Krista a kaitho tih Pathian kan hriatpui avang khan Pathian lam thuah hriatpuitu dawthei kan lo ni bawk ang. Mitthi te kaihthawh a an awm loh chuan amah pawh a kaitho lovang chu. Mitthi te kaihthawhin an awm si loh chuan Krista pawh kha kaihthawhin a awm lo vang. Tin, Krista kha kaihthawhin a awm loh chuan inrin chu engmah lo a ni ang a, insualnaah chuan in la awm fo a ni ang. Chuti a nih chuan Krista a muhil tawh te kha an boral ta a ni ang. Tun dam chung chauha Krista chunga beiseina kan neih chuan mi zawng zawnga khawngaihthlak ber kan lo ni ang. Pathianin a thuthianghlim kan za tan malsawm rawh se. Lal Isua a thi, a thi dawn tih Bible in a sawi a, a tho leh dawn tih a lo sawi bawk a, a a thi ngei a, a rawn tho leh ngei a, tho leh Krista kan neih hi ringtute in ngahna bupui kan Christianity a a foundation, a lungphum ropui tak a ni. Kan Pathian hming chu fakin awm rawh se. Chuti a nih chuan Krista muhil tawh te kha an boral ta aniang a ti. He thaw leh nei awm lo sela, hetia kan thi vawiina khawhar chhungte kan nem, kan innemna ang zawng zawng pawh hi a thlawn vek, a thusawi pawh kha engmah lo a ni ang tiin Tirhkoh Paula hian a lo sawi a ni. Chuvang chuan vawiinah hian kan thinlungte Lal Isua lamah lo awm sela, Lal Isua ropui zia te a tharin Lalpan min hriat nawn tir mawlh rawh se. Hei hmel danglamna tlang thlalak mawi tak mai a awm a, tah hian Lal Isua kha lo lawn tawh a, a zirtir thlan bik te Johana, Jakoba, Petera te kha a hruai a nih kha. Nileng a rawn bawl a, an hah viau tawh hnuah khan he tlangah hian a hruai chho va. Kan hre vek a, tah hian Mosia leh Elija a rawn chhuk a nih kha. Lal Isua kha reilotea Kraws a thi tawh dawn si a, khami rawn ti chak tur khan Mosia leh Elija an rawn chhuk a, helai hian thil ropui tak a thleng a, enge kan hmuh kan tih chuan Mosia kha a thih hnua van a lawn a ni. Chuan Elija chu nung chunga van a hruai chhoh a ni a. Tah hian ringtuten zirlai pawimawh tak mai Bible atanga kan zir chhuah theih chu thih hnuah pawh thawhlehna ropui tak awmin vanah hruai chho kan la ni dawn tih Mosia hian a entir a. Tin, Lal Isua Krista lo kal thlengah nung dama kan awm chuan van taksa nei tura tih danglam a awmin Thihna tem lovin vanah hruai chhoin kan awm dawn a ni. Kan Pathian hming chu fakin awm rawh se. A tha vel vek a ni lawm ni. Krista kan mut thil kha a pawimawh ta a. Ah, ka sawi fo thin. Hmun pakhatah chuan addict te pawh ni maithei, zungawl vei deuh te an ni maithei. Nu pakhat rah lah kha ka sawi fo thin a, ka han sawi leh ang a. Thih nia kan invui dan te hi awmze nei viau a kan ngai a, a pawimawh ber chu Krista kan mutthil leh mutthil loh zawk hi a ni. Zungawl vei pakhat Pastor in vanah vui kai mai a ni ang mai a, chuan a rethei deuh fa, hmeithai fa khan vui kai leh ta mai bawk si lo va, a nu ṭah hla an sawi kha ka rilru hian a cham reng a. Taite, keini zawng kan rethei em a ni, vui kaitu pawh kan nei zo lo an ti. A tak takah chuan e, kan invui kai leh kai lo lam hi ni lo, keimahni minung dam kan nih laia Krista nena inkungkaihna kan neih dan hi a pawimawh ber zawk chu nia. Lal Isua hi lo kal leh thuai tawh dawn a, tunlaia theih ang tawka ka lo sawi uar ve. A Pathian fate buatsaih theih an nihna tura ka lo sawi uar ve chu Isua Krista lo kal dawng kan tia inpeih a hun kan tia engtinge kan inpeih ang tih te kha zawhna a awm ve thin a. Inpeih dan tha ber nia kan hriat chu Isua hnena kan thinlung hlan mai hi a ni. Van hmun ropui tak kalsan a, a zawng zawng rawn hlantu hnena kan zawng zawng hlan ve mai hi kan chhandamna tihchianna leh Krista a muhil te dinhmun kan nih ve na tur chu a ni. Lal Isua hi van atangin ropui takin a lo kal leh tawh dawn a, Olive tlanga zirtirten an thlah liam a. An thlah liam tum an hmuh ngei khan Lal Isua hi van atangin a vantir koh ropui tak te Doctor Audrey nen min lam turin a rawn kal dawn a. Mahni lawkah hei Maryland ah camping kan nei a, thupuan ziak kha kan han zirpui a chutah chuanin van kha dar chan ve lai ruak dawn tih a ni kha maw? Mithiam te chuan hei hi kar khat vel tur an chhut a. Van a ruak tih awmzia chu van tirhkoh te kha keini mitthi tawh pawh ni se a nungdam te pawh min lam turin helai hian Isua ringtute kha min lam turin van mipui zawng zawng an lo kal dawn a ni tih kha phur takin uar takin ka sawi a ni. A ropui a ni tawh van kha reh duk mai dawn a ni chu. Chu chu Pastor rual chhina nupui kha a nuah Pastor biak dikan kha kha khata lawmna chang kha nukhum kha van ruak vekin van tirhkoh te mi rawn lam dawn a nia, a tha dawn asin an tam dawn asin an tia. Aa pi khumi chu lo inthlahrung deuh niang chu an vaiin maw a zat ve pawh kha tawk viau lawm ni a lo ti a. Pawh ni se vawiina kan sawi A, ka han sawi chu van mipui zawng zawng hi keini ringtute, Krista muhilte, nungdama la awmte hi min lam tur a rawn kal dawn a, ropui dawn mep mep tak a ni. He Grand Events thil ropui lutuk atan hian unau duh tak kan inbuatsaih dawn lawm ni. Kohhran hrang hrang kan awm. Mahse kohhran hrang hrangah hian piangthar leh piangthar lo kan awm vek a. Isua Krista lo kal leh hun atana inbuatsaih leh inbuatsaih loh kan awm vek a. Inbuatsaih dan tha ber chu kan thinlungah hian Lal Isua Krista hi lo lal ber rawh se. Amen. Lalini khawvelah tih te kha ka duh em em hla a ni. Min hmangaih em em tu Lal Isua Krista hian Thihna thlan thim tak, thlan thim taka hi rawn luh chilh lo tak se la, kan chan a va chhe dawn em. Mahse, min hmangaih em em a, kan tan thihna a rawn tuar a, chuan sual man chu thihna a nih avangin kan sual chhunzawm zel chuan ngaihtuahna bawlhhlawh te, thinlung sual te kan put chuan, Chatuan hremna kan kal leh dawn bawk si a, chuvang chuan chu thinlung sual min tlen fai sak thei turin Thlarau Thianghlim min tiam leh ta a nih chu, kan Pathian hming chu fakin awm rawh se. He Thlarau Thianghlim hi kan han chan chuan amah ka ni tiraw, Thlarau chang tawh chuan kan hre vek ang. Sual tih duhna zawng zawng te a lo bo ta a, ka tih thin te ka tih rem tawh lo, ka tih ngai loh te ka tih tul zawk si tih hla siamtu ten an lo phuah nunah khan kan lut ta thin a ni. He Lal Isua Krista lo kal lehna hi Zawlnei Daniela pawh khan Daniela bung sarih te tin Nebuchadnezzar-a'n a hmu bawk a, Daniela bung hniah te khan kan hmu a, lung khanin milim kha rawn del a nih kha. Kha kha lung tak tak sawina ni lovin Lal Isua Krista lo kal lehna ropui taka lo kal lehna a ni a. Helai hian thawh lehna ropui lutuk a awm dawn a. An sawi tak ang khan helaia thlamuanna nei tur hian Isua hi a thi ngei a, a tho leh ngei a ni tih hi chiang takin kan hriat a ngai a. Lal Isua khan he khawvela rawng a bawl chhung khanin mitthi pathum kaih thaw nei a. Kan hriat lar em em chu Lazar a ni a, a dawt leh chuan kha Nain khua a hmeithai fapa Lal Isua leh zirtirte rawngbawlin an kal a, mitthi kha rawn zawn ngawk ngawk mai a. Isuan a lo ti ding a, a nu kha lo hnem a, trap suh a ti a, a kai tho a ni. Chutah chuan engtin an sawi, Zawlnei ropui tak kan zing a lo awm ta a nih hi, an ti a nih kha. Chuan Zaira fanu kai tho bawk a ni. Amah kha thihna atangin a rawn tho leh ngei a ni tih a proof mai bakah helai hian mitthi te a kai tho thei a ni tih kha chiang takin pathum laiah khan kan hmu thei a. Hei hi Lal Isua thil tih theihna ropui tak kan hmuh chu a lo ni bawk a. Lazara kaihthawh dawn khanin Lal Isua khan a delay hret a nih kha. A khawtlai hret a, a chhan chu Zaira fanu a kaihthawh khan Farisai ten an lo complain a. Tin Zaira fanu kha dam lo, khatianga reilo te dam lo thi nghal mai nia vang khan a Lal Isuan a thi lo ve a muhil a ti a, chuvangin I, hei hi chu a thi tak tak hman lo. I, a muhil eng emaw mai mai aniang. Isua thil tih theihna leh mitthi a kaihthawh theihna kha Farisai ten an complain avang khan Lazara a kaihthawh dawnah kha chuan a muhil ti tho mah sela nili a nghak ta. Chuta nili a nghah nasa chu hei Juda ho danah chuan mitthi hi nili ten thi tawh chuan. E, a thi ngei a tih a confirm na chiang tak kha a ni ta a ni. Chutah chuan nili a liam ta tih hi chu hei four days left tih hla te sap ho in mawi tak tak hian sa a, hetah Mizo pawn kan sa ni lawm ni, a ropui ka duh thin a. Nili a liam tawh, Mari phei chuan a ui tawng a lo ti hial a nih kha, Marthi te unau khan maw? Mahse Lali chuan Lazara kha a thi chiang tawh a ni tih an pawm an pawm chian Ngei tur hun an kai tho ta. Chu chu kan Pathian ropui tak thil tih theihna inpuan chhuahna a ni a. Lal Isua hi ni li leh ni li lo a buai lo va. A then chu kum 1000 chuang liam tawh a, thi tawh te a ni dawn a, then chu hei khawvel hi kum sang ruk vel a upa a ni a. Khang tianga hmanlai hun, thuthlung lui hun kan tia thi tawh te pawh a bik a van kai lo ho zawng zawng kha Lal Isua ropui taka lo kal hunah hian Ropui taka kaihthawh an ni dawn a, chuvangin Hebrai bung 11 tawp lam kan chiar chuan khang ringtu hmasa te khan thutiam an la chang rih lo a ni tiin a lo sawi a ni. Kan Pathian min chu fak awm rawh se. Tho leh Krista kan neih hi vawiinah hian Pi Khawngaihthangite te, unau Pi Lalpuithangite te, tu leh fate zawng zawng tan a tharin thlamuanna leh malsawmna lo ni mawlh rawh se. Kan Bible hi Eden huan a intan a. Eden huan a tawp a, chutah chuan kan lut leh tep tawh a ni. Chuvangin van nungchang nei turin Lalpa i au zel ang u. Lal Isua Krista hi a thi ngei a, Kraws-ah min hmangaihna avangin min tlantu hian kan tan, i tan leh ka tan nun a rawn hlan a, keini pawn a tan nun kan hlan ve dawn lawm ni. Ropui taka lo kal hunah chuan van chhum chungah hruaichhangin kan awm ang a, Khawvela thlawhna chak ber rocket kan tih te, jet fighter kan tih te hian min hruai thei tawh lo. Hei hi chu light year speed maw, light year aia chakin, eng speed aia chakin van kan pan dawn a. He hun hi a nghalhlel awm em em a, chumi thleng tur chuan ringtuten an lo nghalhlel em em thin chang ve tur hian kan thinlungah Lal Isua hi lal berah dah ila. U leh naute a kohhran chungah te pawh buaina neuh neuh kan nei thin. Kohhran hrang hrangah family lianpui kan nih avangin harsatna kan tawh chang a awm thin tiraw. Kan kohhran theuhah te pawh hian Lal Isua lo lal ber rawh se. He khawvel hi a tha tial tial turin khawvel mite chuan an sawi a, mahse a chhe tial tial dawn. Chhiatna te hi a lo thleng tam tial tial dawn. Mahse helaia a tawp a tha deuh lo thleng tur chu Thi a tho leh ta Lal Isua Krista hi ropui takin a lo kal dawn a. Lal Isua Krista nung kan zui chuan chatuan chatuanin kan nung ve dawn a, chatuan ropuina chatuan hausakna kan chang dawn a. Tunlaia Thlarau Thianghlim ina min han pawl vena min ti phur em em tu chu Isua Krista nung zuitute hian engtia rei nge a nung kan zui dawn tihah hian Lalpan thlamuanna thar min pe a, chuta thlamuanna thar min pek a chu. Isua Krista hnung zuitute hian chatuan chatuanin a hnung kan zui dawn a ni. A va ropui em! Setana hnung zuitute hei hi chatuan meidila peih kan ni dawn a. Duhthlan tur kan nei, Krista i thlang ang u. Engkim siam thar a nih hunah chuan kan planet ngei pawh siam thar a ni dawn a, lei thar leh van thar hei hi kan luah tur a ni a. Chu hmunah chuan Lal Isua hovin tlansa te lawm takin kan cheng za dawn a, tah hian nunna thei te kha a awm dawn a ni chu maw? Thla kip a rah a nia, 12 a rah a, chi hrang hrang 12 thla tin rah bawk chu Apple season kan mel hriat ang ngawt hi ni dawn lo a ni. Tunah hian Apple lo hun chho tan dawn a, helai hian nunna tui te, nunna thei te hi kan tan malsawmna a ni dawn a, Setana hnung zuitute erawh chuan Meidil a hik hmachhawn dawn a ni. Tin, van atangin aw aw dangin heti hian a sawi ka hria, Ka mite u, a sualna te in tel lohna tur leh a hremna te in hmuh ve lohna turin a chhung ata chhuak rawh u, a ti a ni. Kan thinlungah zaninah hian Lal Isua Krista lo lal ber se la, Isua Krista hi rinchhan tlak Pathian a ni a, kan nun innghahna ber a tharin lo ni se la, A hnung zuitute hian chatuan hausakna leh chatuan ropuina, chatuan nunna thlengin kan nei dawn a ni. Ropui taka Lal Isua Krista a lo kal leh hunah chuan mitthi te pawh ni ila, mi nungdam te pawh ni ila, kan taksa hi van taksa anga tih danglam a ni tawh dawn a. Tirhkoh Paula chuan Thesalonika. Thawnkhat bung li chang 16 atanga kan han chhiar chuan he thil hi ropui takin a lo sawi a, a tawp kharnaah chuan heng thu hian lo inthlamuan tawn thin rawh u a ti. Vawiinah hian tho leh Krista hi a tharin kan zavai atan kan inthlamuan tawnna lo ni rawh se. Khawhar chhungte, lusun chhungte pawh Lalpan a tharin tichakin thlamuan mawlh rawh se. Amen.